thim zing Tum khat chu ok hian ni danga alem ain ni khi alem reibika zing ni chua san deuh to a alem chan chu ni lengin a chak chuak lova zan thimin anang zui ta a tuma anin mu thei lova atol son hlek chu anin bitum sok sok maya na tho zai rel thei an om lova an phek buai ta mum maya chutia thim azin phuimup lai chuan voile khata in le na run pui alo thleng ta a anin let sup maya then khat chu zonga an changa then khat chu hahu ka an changa lalle upa rore lai chu vakul ruala an changa thang chhuwa pa puan le dar trial khim te chu sakeya an changa tlangwal in buan lai chu savoma an changa nula le tlangwal lom rol lim takte chu kauro ruala le vaza ruala an changta ane ramkal holam mei cherchia kal hau chu dumdea te chang mei cherchia te an changa chong thu nam chu zonga an changa wang che nam chu sa ya an changa pai te le vui te hau chu che pa le te leya ral te nam chu chepa an changta a mishing ran vul te po an bang bik lo ramsa a le sawa a anin let ta sup maya hei hi thim zing an ti ni chin lung man lai hian khovela thim azing thut maya thim azin lai chuan voile khata in le run pui a thleng ta a mishing chu arsia te sawa ate ram sachi sang ate anin let ta sup maya thim zin laia mishing te anin le sup awang chuan anma ni siam tu khwa jing nu chu amang ang ta hle maya athil siam te thil thalo zo ka anin let sup chu poi ati ema ti dan tur angai tu ata a anin le zo ma chuan mishing nam sang mi nu patuak khat zel ala a khur thuk taka akhunga lunglian takin achin nan ta tlata hei hi chin lung an ti ani ni khwa aloreya chuan tam aliam nu chuan chin lunga chuan na satakin mishing an lo pungta a khwa jing nu chuan mishing te chu anin thla tam to angim o ti in chin lung chu a han hong deka mishing thom rimur hi asia a alom hle maya tuna chuan mishing te anin thla pungta boka khovela chhuale to ila a thang atia chin lungkong ka chu a hong le ta huaw maya chin lungkong ka a han hon chuan nam chitin reng hi phing philip chuak ang main an lo chuak ngo a khwa jing nu po chu a hlim ve hle maya nakina chuan ral te ho hi an lo chuak ve le an tam si an tong du in an oki a sang sia an rita chel chul maya ral te kan ka hi chongchi ka hi lamchi ka hi kuma ai zo ome ti nan pau ta nuai maya khwa jing nu chuan e khai kharle toila thang an tamlu tuk do ne ti in ala chuak ve man lo ho chu chin lung chuan a chin nan le ta a chu ta tang chuan chin lung chu a hong le to si lawa hong rei deuh se mizo na thlak te hi tun ai hian kan tam ve hle turani mizo upa te chuan an ti thin hei wang hian mizo na thlak ho chuan chin lung chuak kan ni an ti theu thei ani an tia lom chin lung tha do nam soidan chin lung hi mizo na thlak chi peng sang te hian soidan in ang lo shet an nei na a in hlat lo hle a tha do nam soidan hi a sang le deuh sheta han tar lang bi kila man lai chuan le hnuai lama hian khotam tak a oma chung khuwa te chu kholoi chal khothip khokang hlai te normang pa te le khodang dang te ania normang pa kholal chu chong thua ani
nikhat chu normang pa kholal chu a ui shuain aram waka a ui chuan saku hi a hmuwa a ta chiam maya chong thua chu ui bau thom omna lama chuan atlan ve zela a topa chuan lei hnuai khovel le lei chung khovel in po na lai tak chu a thleng ta hlol maya lei chung khovel a han hmu chuan moi ati em maya lei hnuai khovela a kir le hnu chuan lei chung khovel moi zia chu ha hi pin soya lei chung khovel chuan alung a len tlata pem arot ta an lalpa ho chuan normang pa khomi pui te chu apuya noin lei chung lama pem tur chuan an chuak ta nguaya thui takan kal hnu chuan lei chung ne na in po na kwa chu an thleng ta amai ro chu kwa chu lung phek hlai deuh hian alo khu tlat maya engtin nge kan ti ta kang o an tia an mang ang hle maya an zinga chuan palian le chak deuh mai wangaya pa an ti chu oma an lalpa chuan wangaya pa hi tlom ngai sela he lung phek hi do kang se ti chuan kan chuak thai mayang atia an lalpa ro tang chuan chu lung phek lian pui mai chu wangaya pa chuan a ko ki in a han do kang ur maya mi pui chu lomin an audar tara chua an tum ta ma se an lalpa chuan a bel the phai thei lo chu a thei ngil ti a hre chua ka avalam le tawanga an lalpa lo thlen le ma chuan tuma an chuak ngam si lova wangaya pa chuan rit ati hle to an lalpa la chu alo thleng le mai bok si lova nakin dewa chuan an lalpa chu alo thleng le ta an lalpa chong thua chu alo thlen chuan an chuak tan ta an lalpa chu akal masabera a pasal tha panga ten an zuya lalpa le a pasal tha panga te chu an chuak man chawa wangaya pa chuan alung choi chu rit ati to lutuka ado pei to ngang lova thla a in chin le tamuk maya midang zong chu an chuak ve man talova le noi khovela chuan an kir le an om hlen ta ani lalpa le a pasal tha te chu le chung khovela chuan an om ta thla tam takan neya an lo pung le ta chong thua chuan keini ho nam chi peng sang te hi min thla a pasal tha panga chu naga te manipur te kol ho te le nam dang thla tu te hi an ni an tia lom chin lung ming pian dan mar upa te soidan man lai hian mei che pakhat sai an ti hi oma sai pasal chu timawa ania an nu pa hian lau tlanga an chenga luya sanga an man thina nikhat chu luidonga sanga an man lai chuan sai za mo taka hian thingtumin aron sudot maya chuti chuan sai chu in lama ho tawanga a hnu rei lo te fapa som lai a hring tamaya voi kha chu sai chu mekong luidunga a fa som te ne na an om lai chuan luya tang hian rul puitar pakhat hi aron dak chuaka chu rul puitar chuan sai ne na chuan fa som lai ka shin tir che anilom ni khoya nge an om zo tak aron tia churi asia chuan sai chuan mak ati hle maya afa te ho chuan chu rul puitar chu an hlawa an tlan cheta hloma ama ero chu a fatlum ber chuan rul puitar chu a hlau ve reng lova rul puitar chuan arun liak thoi thuak thina ma se a hlau chuang der lova rul puitar akal bo le nu chuan a u naw te chu an local khoma an u naw pa hoi sen zia chu mak an ti hle anu po chuan ilo huai hle mai I minga po sin lung ti turani hi tin a minga tan sin lung avo hlen ta sin lung ti om zia chu hlau nei lo ti na nia rul pui ma po a khor lova om ngam ani zia a wan puina ani a u naw te po chuan huai sen an ti awangin lala an siam ta
an u nau som chuan fa an nei thewa an thla ho chu san te Chinese te Tibetan te le khochak lama nam hlom lian tak tak te hi an ni an tia lom doi an thiam chan dan man lai chuan tuma doi thiam an la om lova kho pakhata hian van shika hi a oma tuikhur thadeu hi aneya a tuikhura chuan pathian fanu mel thadeu hi jing kho war main azu in bual thina du to ka in bual nuwa van shika local ma in van lama athlok chhole dai thina van shikan tuikhur azu thlen chuan alo nu le but mai thina van shika chuan mak ati em ema a tuikhur nu chan chu hriat atum ta tu khat chu jing kho war mai na thowa a tuikhur bula chuan a biruwa a tuikhur tinu tu chu hriat tumin a chang taran maya nakin dewa chuan van chung nula mel tha em mai hi aron thlok thla a tuikhur bula chuan atum chata van shika chuan mel tha ati hle a han ku mai po cha ka ma se ngoi renga a om dan chu thlir adu boxia van chung nula chu a han hoi vela tuma a mulova tuya chuan a in bua le ta phara van shika chuan a tui tinu tu chu a sheta a alom hle maya a ve than thana a inrin lo line a man ta phut maya pathian fanu chuan anun na zuwa turin angen chiama ma se van shika chuan katui itinu chi a chu wangin ka that don che ani ati ve tlata pathian fanu chu amang ang ta ema van shika ne na chuan min chu aphot chuan indoi dan ka zirtir chenga idu du idoi chuak thei mayang atia van shika chuan rematia ti chuan van chung nula chuan indoi dan chu a hrilta a chuta tang chuan van shika chuan indoi dan chu a thiam ve ta a chu mihring ten doi an thiam ve channa anita a van shika atang hian doi thiam dang te po in doi dan an lo thiam ve ta ani man lai chuan mizo na thlak nam sang te hi in ngei tlang takin mun khata an om khom veka chuti lai chuan lal an nei lova nam tinin ho tu ena en deuh mi an nei thewa an omna vela chuan ral amon lo awangin khothlang lama pem thlak zai an rel ta a an tam tham deuh awangin tum khata an kal rual thei vek lova akal masatur le achuak nu nung tur anin ruata akal masa te chuan kan in hlo nan le kan kalna chin in ron hriat zel thei nan thing kan lo thelanga nu mathar kan lo nei zelange an tia ti chuan an chuak tanguai maya an soi ang chuan an kalna chin chu nung lama mi ten an hriat thei nan thingpil chu an thel zela nimte po an vai zel boka nakina chuan changel mun hi an zu thlenga changel kung te chu an chok thla zela a thlang le dewa chuan muk thing mun hi an thleng ta a an ti dan pa ngain muk pil po chu an thel thla zela chuak nu nung deuh ho po chuan an ma akal ta te sul nu chu an ron chui zela an tam tham em awang ero chuan an in phalo hle a ma se an thing thelawang chuan kong chu an bo bik lova ma se nu naw ne na kalan nia an jing a then khat chu an dam lova che sual tok te an om boka mun then khata chuan an han toy khotlai ve dewa reipo ani ma chuan changel kung an fik chum ho chu sei pui hian a lo chor le ngau maya chuang nu nung ho chuan chung changel kung chor an han mu chuan e khai kan chung te hian helai an thlen hun hi rei to hle ani hi an thing ki po a chor sang le hlom to e mai tuna chuan hlate khuwa an thleng to anga phak chi po an ni to lowang an tia an han kal le dewa muk thing mun chu an thleng ta a muk thing chu thel zo nu loka po athim ngal mai thin awangin mu mai
an han kal le dewa muk thing mun chu an thleng ta a muk thing chu thel zo nu loka po a thim ngal mai thina wangin mu mai a hara an hmalama kalta te sul nu chu an chui thiam talawa a chuak nu hnung ho chuan an top san mai ta ani an ti akal ma sa ho te po chu ni khuwa alo reya zoi zoin an kal dar ta a thenin thlang laman pan zela a then chim lama a then mar lama an kal dar ta a cham bang ho po mun khata an om ho reng bik talawa a then chim lama an pheya a then mar lama ti chuan mizo na thlak nam sang sang te hi kan lo om dar ta ani an tia lawm